topa chuan mingte thla po thlamawng takin a chawl ve ta ziak tu R.D. Delon Wolf chimchak lama khawlian lo ve tak pakhata hian chhungkaw harsa ve tak pakhat mahse chhungkaw hlim thei tak le pathian trihmi chhungkua in leh lawa chuan tur nei lo mahse an in chhungah chuan Krista enna awanga miho sa le milian point an no em mahni nia lung awi le hlim thei tak pumuan te chhungkua hi an awma pumuan te nupa hi a tul teimataka thoka ei zong thin ni in fa pahnih nein vandoi thlak takin an fapan naupang zawk hi thlali mi lek ani lain a boral toa an fa u zawk ero nula fel le hmel thatak khovel takpo an chhungkua in nga nan an hman ania nung chang mawi tak le rual pawl thiam tak mai ani bawk pawl sawm pahnih zirlai hmingtei tuna chanchin kan sawi mek tur hi ani hunte pawh kal zelin hmingte pawh chuan pawl sawm pahnih pawh chu result thatak nena pass chuak ve ta ama erawh chu hmingte hian rilruha rukna lian tak pakhat a neia a chan pawh zirzom duh viau mahse an khua hian pawl sawm pahnih thleng chia awm bakah an chhungkaw din hmun in a zir lo em awangin khawpui lama zirna han chhunzawm turin anu leh pa tana phur rit mai tur ani ziate ngei tuin chhunzawm lo mai te a rilru zawka ama erawh chu anu leh pa in ama beiseina an neih tlat awangin le pathian rawn chung zelin zirna chhunzawm tur chuan khawpui lama anu u anu tei te bula awm tur chuan thu an ti tluta a kal dawn ni te chuan anu leh pa te chuan a lu chunga kut ngata tawngtai na nein mittui nen chuan an in thlah liam ta an fanu mahun tur chu hrelawk se chuan anu leh pa te hian an kaltir top lawang le hmingte pawh chu anu te bulah chuan thlanga dawn lai alo awm ve tareng mea anu te chuan an duatin a college kalna te chu nuam a tiin amah pawh chu a hlimin nuam a ti em a an college ah pawh chuan a thiam thei pawl le a in ton tlak ber pawl te zinga mi ani a mi patam tak ngei zawn ron pawh a hlawh renga hmingte pawh chuan thian tam tak charbelh zelin nitin mei chuan hlimna a charbelh zel ani meng chu anu leh pa te pawh nuam a ti thu le a hun hman dan thin te le a ngei zia thin thu te phone hmang chuan a han hrilh ve reng thina anu leh pa te pawh chuan an fanu ka atanga thulawmawm an hriat thin awang chuan an ni pawh an hlimin pathian hnenah an fanu hlim zel theihna an bang lovin an fanu chu tawngtaina nen chuan an zui ve zel bawka chutia hlim taka an khawsak lai chuan hmingte chu chin hriat lo chuan a bo ta hmak mai a chin hriat lowa awm tan ni dawn pawh hian class te kalin an ban hnu pawh hian a thian te ho nen coffee te inin chumi hnuah in lampana a haw chu a thian te ho pawhin an hmuh hnun ber le a chanchin an hriat tawp chin chu ani mei awm hmingte nu leh pa te pawh chuan hmingte chanchin an hriat chuan an ni pawh chu rang tak chuan khawpui lamah chuan an chuk thla ve tawata hmingte nu leh pa te anu te le hmingte then rual tha ho chuan hmalak dan tur an rel ho ta an rilru chu a buai tlang hlawm khawp mai a chan pawh a cheber an dawn lain hmingte pawh nula ve tho ania chu wang chuan mipa a ve
ani mei lo mo le ti in chung te thleng chuan an dona an ril ru chu a phir hlom khop me a topa chuan thutluk na siamin mi pa po lo tareng ni se a chanchin pakhat tal po kar khat chung don an hriat to lo awang chuan police ne na chuan report thelu turin thutluk na an siam ta ani na taka chuan hmingte hre chiang a piang chuan mi pa chu soilo ngai zonga nei om po an hrelowa tuma reng chu ril runomin anom reng lawa hmingte nu le pa tele a chung te phei chu butmu po tua theilawin an ngei tua na te chuan a cheber thleng donin tuma in hnem thei bik reng anom lawa anu le pa te chuan an fanu chu dam taka ron hruai hole turin pathian hne na chuan bang loin an dil reng boka chung zong te chu lei hnuaya nun na reng nei to lo hmingte tharau ngui tak chu an kianga om ve reng tian hre si lo chu tia hmingte chungte ril ru ha le mang ang taka anom lai chuan zan khat chu hmingte nu chuan mu mang bak tak nein amu ma chuan na fanu hmingte ngei chuan lungai mel putak le doldang tak hian a hmuwa chuta ngoi renga a en lai chuan hmingte chuan anu lam chu ron panin anu hne na chuan pong sola an tha dan le a ruang chu an phum na te chu a hril ta veka chu ti lai tak chuan khua polo watan to in ar khuang chuan hmingte nu mulai chu ti harin zan lama amu mang chuan aril ruwa kapin mangchia meya ngai bel han tum thin ma se ani theingang in a hre bok si lo amu manga a hmu a fanu ril ru kapreng chung chuan ngoi reng chuan ei rong chu bolin midang ho po chu ron tho ve to in anin phi fai hnu chuan ngoi reng chuan tuk thuan chu an kil ho ta a an vai mei chuan an hmel atang chuan kap tu lian tak hmel hi tuk dangang lo takin an hmel atang chuan anin hmuton thiam veka atopa chuan hmingte nu chuan ni zan lama amu manga an fanu hmingte nge a hmu thu le pong sual ni dan te le aruang an phum na te amu manga chuan hmingte in a hril thu chu a soi chuak ta veka chuta midang ho po chuan chu tieng deuh thia chuan an mu manga an hmu thu chu an ron soi ve ta hlom sapa hmingte nu chu hmeichhe om nem ti taka a in sum zo lo chu a bianga chuan lungai na mitui chu dan rual lovin a luang hal zoya mang satlia me ni lo ti hria in tuma po chuan chopo ei chhun zom thei to loin arangin in siamin police station lam chuan pantangala police station an thlen chuan ni zan lama an manglama an fanu hmingte in puan na zong chu an hril fai ta veka police lam chuan a tir lama chuan oi lo viawin mangchia mai ni tura an han ngei sak dona hmingte te chung lam chuan ngen ngol taka an tur tle tawang chuan hmingte na ruang an phum na a soi lampan chuan an kalta a hmun an thlen chuan thilui an hrenga la ti chuan an han hai tran reipo an hai man ti lawa chuan hmingte ruang che lampang to chu an hai chuak ta hlola hmingte chungte chu in sum zo re anom lo ani bere aruang chu rima nei tran to awangin police lam chuan boy som vatin postmortem tur chuan aruang chu an kalpui tangala postmortem result a chhuwa meu chuan pong sual ani nge thu le pong sual ani zorong taka thani thu chu result atang chuan an the thei ta police lampo chuan rang thei
ang berin poi khoi tu chu an chui tran nga la rei po an chui ma chuan mingte te kolei chalu ve tho muana rinala le sang pue te chuan mingte chu an pong suala an tha nge ni thu chu police ne na chuan in pe in an soita an in puan zel dan chuan mingte hi an ngei zon ruk na arei to ma ma se mingte chuan an thian thum chu an nung chang le kho sajia chu angai thei lo zong tak ti an thria in ti dan dang dapin tlai khat mingte class bang chu an kara chuan hnuk lutin fian rel lampan puin chu ta an du to kan nga hnu a an that zui ta a chu ti lai tak chuan an mai le hnunga police tiang chu ari ngal deuh chor chora chung tual that te chuan soi chhun zom zelin khatarang khan mingte chuan ti boi tanin chhuna ni mo zana po chuan mingte tha chuan ti boi chhun zom zelin zan khatan le ho chu an ma tak chuan mingte tha chu ronin larin ka chunga rap thlak taka in poi khoi na hi in puan chua lo chuan nangni le in chung te chunga poi rap thlak tak ka thlen tir ve don ti chiang tak le onel om lo zet a tia kan chunga asoi atang khan thin thi pon mu thei tolawin kan ti sual ra seng turin kan ron in puang ta ani tia an soi zo rual chia chuan an piai taliam liama dam chunga tang turin zel lama an thon liam ta ngal anin nga na ber an fanu mingte thi na rap thlak tak awang chuan mingte nu chuan atuar thiam lovin atak sa le ril ru thlengin a khoin leinat om takin mingte nu po chu abora zuive tabokani atop ta phone record me kan record ania hi duangin i ngai thak anom lawa abala boka i adot le tang chuan i man ro thazok nen ngai thak nom zokin ron ti chho kan tumanga khongai takin kan channel hi milo subscribe pa milo like ka in ngai thak du zong ang te in lo comment turin kan ron ngen chewa ai man ro po chang kang zok ron man kan tum tonga ngai thak po anuam to tura ngai la chuanin subscribe le like le i indu zong ang kha i suggestion min pe du ta kha comment lama khan kanin hong reng o ti kha karon soitel du boke